all about the mun alo langa mi te chuan miss to wei chu a talent at em awang te a mel that em awang te chuan alo fak mal mala miss chen nen hian anin me tak zet ani miss chen nen hian ti ka nge nei tum dewa ten lo tia miss chen chuan in ti ta to tak hian a pu wei hi a boi thei tu ka kan kol ni tin deuh top mai ke ma chawin kalong kak tok tok thrin ani hi ka chaw lo ati fo thrina ma se san lai thleng hian ha thokina boi fo thrin ani an tia mi te chuan oho chu ti chu in nei po in nai to hle ni chu mole ten lo ti chu ti lai chuan Jinu le Mike te chuan lo lut ta thut mai Jinu kut beng thom an khriat chuan an han hoi le ta an phut chiang kher mai Jinu chuan pu wei chu kalom pui hle mai che bial nu thak lo nei ma khop mai an ti ta Mr. Wei chuan kin Jinu ti na meng phok chiang khop mai a ma se Mike chuan ti hian alo soi hei kan pui wal jeng hong siui ani hi an lo tia Jinu chuan chi bai le jeng hong wi kan ye an tia pakhat chuan hei pu wei nu pui lui kin jiwi kha ani lom ni a thi toy mo ka tia an ti chuan pakhat jok chuan nilo an pui lui kha chu a moi si ga khuwa wang om lo ama ni lawang alo ti ve bo Mr. Wei chuan on vuanin Jinu ila thilo ni to an lo tia Jinu chuan pu wei min hai ni mel kin Jinu ni lovin zeng hong wi zok kan ye an tia ma se Mr. Wei chuan nilo iming i thla ka wang khan ka hai che ngam ni an ti chuan Mike chuan a ku chu alo lak sun saka Mr. Wei hei chu zeng hong wi zok lom le an lo ti ve le a chuta Jinu chuan ka phir pui ka una nu khamoin se chu kanau chu mani khan a thi to ni ati Mr. Wei assistant chuan ken Jinu chuan phir pui u anei nge mai ma se u chu thi to sia an ti chuan ka u nau nu chu ala thi hleinem thingtlang lama nen kol zok ani athia Mr. chuan ang roin kin Jinu nen chuan an tanglam hle mai an mi zia le anin chena thlengin a khang vek ani tin angai to ne ron tong sokin waiting tingi wai ji how now thina khan kin Jinu kha a fe hlim lo ti hrem tin a kon soi chua kha Mr. Wei chuan soi to su alo ti wat ma se Mr. chuan ji how unau pa ani chuan hei zot che kin Jinu u hi heta enge kon ti don an ti chuan Jinu chuan khang kuma thil hleng te kha thu ding nge ni ti tu nge khria alo ti saka Mr. chuan a roin kin Jinu u hian thileng ma khriat anei chiang mai diklo chu om chiang mai nilo hun a liam hnem to a thileng ma alo khria ni chuan a ma khan a ronin la dei tuang chu ti na ngai to Mr. Wei chuan kin Jinu u ini takse ta mo ti na lo sot le a Jinu chuan kani la ni lo chi va kha kom ve a kin Jinu kha ila du kan tin em ni a an ti a angoi rang mai e pui te chuan phun deuh ta sap sap mai a Mr. Wei chuan da ni lo ve ka zot ve mai mai che an lo tia Mike chuan a du tak kan lam dun thei to ngem tin a som ta dei mai an pan hi chuan an phei nga la mi pui ma chuan an lam du na Mr. Wei chuan an lam chungun tak hian a lo thira ami thla chuan Jinu ne na an lam dun lai te kha kha chuak wai mai a Jinu ji hao amang yang che tia a soi lai te zungbun an bun tir lai te le ke point ka mangai che he zungbun hi tan leo ani tia duat taka a fo lai te su ami thla le ani an lam zo chu thiam an lo ti hle a Mr. Wei a om bo chu ron na ta thut mai Mr. chuan ji hao I thaim inom lam ni a tia an so chuan ka thai lungai su ti na chang Mike chuan alan dan chuan a thavak lo ni so iwangai ven duem tin Jinu chuan zota ka kal lawang ka thinlung hi atan hian a thi to ni ati in lam ma lo langa Miss Chen chuan tui lo la in una bazi hao pauti a khan min ti hlau thong man alom tui hi in la chol hadam ro ti in a khila kalome alo ti
Miss Chen chuan tinge lom thu te soya tin ning chu an meka engama soi tu chuan an mit mai le a ning po chuan pa I thadeu to em an lo tia ka thato e alo ti imal ka lo me sakang cho an ti chuan avalo mom ve yan tin hlim tak chuan amalis saka chuti lai tak chuan jinui le yan ni an ron lu ta an phuzok mai Mr. Wei chuan yan khoya ngai om de ya I pate hian a zong na sal tuk chelom an ti chuan Miss Chen chuan ken jinyu nang hian alo tia a soi zong pa chuan jinyu chuan ka soi non leang ken jinyu ka ni lawa zeng hong yu zok ka ni tin voin hian thu dik puan chua tuama chu athual pui dik tak tenen khemna pek ka tum bok an tia Miss Chen chuan do soi tum khe su ro ko chu nang ma hi ni ining ka khia ka kalta khana bowa kan chung ko kan mang hle ni kha tuna ibula lo om le a nang ma hi thil sual ti tu chu ini te chiang ngai mai ka khia lom ile yan ani hi min to chui du wangin he thil hi iro man ani hi kin jinui mel ang che ne ya chu wang chun he thil hi chhon la mai mang ani hi an tia jinui chuan voin hian thu dik chu ka muang che tunge he video me che hi dina soita Miss Chen chuan lau thong tak chuan thil on chok buai itum mai ni du zen huo henu hi headrong hen khoi chokha ko an tia assistant chuan khoi chuan tuma ma se lo du bi khau lo isual tu ni lo te chuan engei hlo em tin video chu an mu tir ta video a chuan Miss Chen mail chu nung zong dewa lan wang chuan alang chiang vak lova ma se an o chu a khriat thei police ne na chuan case le no pong chung chang report chu ilo siam fel to em tia a soina le poisa anin pelai de chu lo lang ani chu ta Mr. Wei chuan engthil phiang sen nge nia tin Miss Chen chon zot ngala anila chuan una pazio e mai po mu chian theilo na CCTV video phang he min pu chiat tu mai ni hi an lo tia Mr. Wei chuan du zen huwa officer li kha local ti ro atita officer ang ko nu chuan video edit lem zok chu jinui an entira jinui chuan ending ani thei video mi hi engtin nge bidang dei ani theya tin ading hloi mai phone chu assistant chuan on chu wata officer li chu Miss Chen chuan an mit mei zewa ti chuan officer li chuan video thil thleng hi kum nga liam ta mi kha niya a televe zong te po man ani to bok alo ti dai assistant po chuan he thil hi ka chui chiang to a adik ngei bok ani alo ti ve po Miss Chen chuan thodik ti ai sei chu dot man ro manga min pu chiat tum na lek molo nia tin a ron ding ve le a jinui chuan pu chiat ti mo nang ma ngei ni ti in khrialom ati ve tagat mai Miss Chen chuan kan ian hi chu rin hlel rol lovin kan chung ko mi nia nang e kan chung ko ti chiat ti tum tlan ni engrol ko ngai put te khepa ti na lo vin zek mai chu ta ning la chuan pa ka lau nia min du to lovem ni lo ti ve a Mr. Wei chuan yan lau su engan tinge pa hian du to lo ngatang che ti na lo nem Mr. Wei chu a kon ting chuang ala pizeng hongwa ithil ti chan hi ka khalo na ma se he ina hian lom in lova du zen huwa hemi kholi batha chuak mai te le atita zinu chuan wa man na dang siamin zinu fanwa ni ti ichian chuan ka khache hun min peko adik le dik lo ko fin fiang an lo tia Miss Chen chuan alo nial hi kan chung ko chung chang ani ya engwang nge hun kam pe kang che lo ti ve bok ma se zinu chuan kin jinui chan chin kha khriat idu lo vem nia an ti chuan Mr. Wei chuan a try ka khat hun chu ko peng che adita Miss Chen ero alo thin ro khop mai jinui chuan yan I om thin ro ma khamin khwe de de tin agom lama chuan an bakala agom man thlen chuan makati zok wei ji ho yan heta om tir chemo an ti chuan alo bukha wa a fanu chu khonga I hle mai tuna tong chuan ibula ko mang tonga ka kalsan tongai lawang chu o tin aning kwa
yan yani chuan nu ila sakha ka ngai thadu tin khuma chuan anin oya a fanu tan jinu chuan hla sak saka yan yani po tui takin amu hil ve thei ta ni chutia anin oi lai chu Mr. Wei chun ro thli ranga lelama chuan Miss Jenny hian tuam alo be vele bok hello mi pakhat mi lo chui sak ta che kin jinui phirpui zeng hongui chanchin zong zong ka du vek ani tina khrit atuk lo nia Mr. Wei chuan pona le khabu chiang meka Miss Chen chuan file pakhat ha ron kenga Mr. Wei chu mpana una pazi hawo thil mu chu ka nei tin file chuan pe a Mr. Wei an alo en chuan ameng phok le phek dang de po chuan en zera hei hi ngem zia tin an zota Miss Chen chuan kin jinui phirpui zeng hong yo chungchang ingai sakti ka khia chu wang chu mi ka chui tir ta ni a melan dala kin jinui nen khan anin ang chia ma se thil dang tum anei ni mai theilo mo antia chuta Mr. Wei thin rem chu tho chuta in chung lama chu atlan lut ngala Mr. Wei chuan jinui thom na thlep lai chu abana chuna vachela a meka deuh vaka jinui chuan ya ta em nia min thlate an ti chuan tungei ni tak tak engwanga ka ina local nge ni tin an vina Miss Chen po chuan on lut ngalin una pazi haw tan hian kalo chui towa ma se jinui unaw nuwa hetiang ping pu hi anom lo zeng hong yo engwanga mi bum tum nge nia ken jinui unaw nuin tak takem an lo tia jinui thinrem chuan certificate vel chu aron la chuaka identity card le graduation certificate hi tokem ala to lo ni chon video po khala nei nia president level mi ve si mi soi ilo oi pa hle mai thuak man na sang thei khriat tu ania ibula mi te hian do don soyam ti hi film kho takin thliar kan tum ta che alo te le zek maya chuta Mr. chuan una pazi ho kambula thok tu te hi mi thiam bek an nia anti sual thailo enga ma khriat sulo man nge nge yang anti chuan Mr. Wei chuan min lo ngai dam phote kan lo khriat sual do che ni tin ngai dam chun dir le khria Miss Jenny von na chu phin deuh dongin a chho san zui ta zui tum lai tak chuan jinui chuan tinge pui thena chaka nei em alo ti chuan Miss Jenny thinrem chu on hoile ta voi kha chau mi nia evain chuang ma ve thodik ka hmu le hun chuan i chak lo kho pang tin a chho san zuya le lam lo langa Mr. Wei chuan jinui nenan thalak hlui chu an ena alung atileng viau maya jinui po chuan an lem ziak chu an ena amit thla chuan an man lai hun te chu angai to le ta jinuin englem nge ka zirin tia zo la ya ar si eng de vot mai hi ziak ro tia lo soi lai te chu ngai to le ta an lim don thin zia de tun hona thil thleng mek dang lam to zia te chu ngai to ne na wa ama in lem ziak ma chuan a ding ngoi rang mai nung lama tong Mr. Wei ha kon kala jinui ha on hoile chuan alo man le a min thla ko enge khriada anti chuan kin jinui u ini chuan hi khriem jinui khan ka unaw nu waiting tingi kha khatiang khan athata sin antia ka khria hei po hi ka khrialom kati hun la kan naw in soi fiana po kha tu mai in ring lo nei kha chu ka khrialom nang ngai point i ton big lo nei kha anti chuan Mr. Wei chuan engwang ni atol that chu ka tana nga tin an vina jinui chuan thilom zia yo khe chen ma lo chuan mi tu ma hi pu chenga su I unaw nu kha kin jinui mi ngai nat bek ania tin akal san chutan ding le a kumni kalta thil thleng kha erin angot kha ni lo ni o tin akal san zui ta ne Mr. Wei chu amit tuit la roma chuan le lein assistant chu an kola du zen huwa a fakno thina chungchang kha chuinon lete ati ko tonga top thlengin engkim khriat ka du ni atita zing lo nia yon yani choka tonga kon chuak mek chu pui nu pi zeng hian alo vina hey thinok mang nu kau chu chu khai lo hem nia apple kha khoi tonga ilak nge nia tin alo hawa kanu te min le sakani hi
kanu in thil tha chu in sim tu ka tia mani chu wa ilovin kha e ve du em an ti chuan alo ben saka a ngal thil i gole to ni mo dingo min tlan chia san hlek so ding kha te an tia yan yani chu dinga vua ka tum na lama chuan pangpar om na bom chu a vopala a ke da suai mai om pino chuan an vina he ve si mana to te sin nangma thiam lo vek ani hi vel davin om la chuan ve si ke mi lawang an tia yan yani chuan nangman iti ke ni kha alo ti chuan enga min la hnial ngama mo oho ni take he ve si nangma ti ke ni hi ka soi sa khopang che tin vua kan tum ala jinui kan luta to pro tin a kan beng he ka du sok mai no panga tiang soi sa tu khan tu phal na ngei la ka tin an vina Mr. Wei chuan en thil nge thling ta a kan ti bizeng chuan Mr. Wei Miss Chen min chan ro tin an zual ko ba Miss Chen chuan ikal thui ma ni enga tinge olsom taka mi ben thei zo ka tin alo tran ngala jinui chuan olsom takin ka be ngam ti chu nga tinge ama hi izo mai lo engwanga be nge ka ni ti ta zo ta che han ti chuan bizeng chuan heno pang hen thil alo ko le ni chuan ve si ti ke boka ziotiong na pek ve hlek ka tum mai nia chuan min be nga ani so thil sol ti tu zok chu ni an tia Miss Chen chuan khaya ate zok la thil rok mang au pa zok la tu ma poi sak nei lem lo vena hian mi kut an thlak ngam ani chuan naktu ka phei chuan tual tha hial pon nga mang chu mole ula pa he in tang hen na chok mai te an tia chuta chhel honu bok chuan he in tanga min pet chho to thu pon sui bok alo la ti Mr. Wei chuan chu thu dik ani em a ron tia jeniu chuan i hriat kha dik lo ni nang ni hian do tin sui kwal thiam hle maya an ti chuan Miss Chen chuan nang ma zo khan do sui kwal tum su tuna kan du chu in sui fi na ni i sui fi thei lo ni chuan khongain nang ma thuin chuak zok mai ta che an lo tia chuta jeniu chuan a thai tin a fanu sa da chuan meta engkim chu alo in record ta vek mai si an tong zong zong chu a kan in play ta phatrual ani ta lo Mr. Wei chuan nute zeng enting eno pang chunga he ten thil hi ti theya tina vin ta bizeng chu hlau kher mai yan yani chuan entik lai point he tiang hian min pu chiani an lo ti ve a jinui chuan hei hi em ni in thudik du chu an ti chuan bizeng e hlau lu tuk chuan nilo khongai kein soi fi ani ngai thlama sa teu ngai thlate Mr. Wei ama hian min pu chelui ni ama hian min phia ro ni hi tin an bok khopa a thapa Mr. Wei chuan hem huna hian in kim chiang takin ein record veka midang inam pu chia che tin ila soi themo Wei chung ko ta nai thogim na te chu ka khre pui che wangin ton tum chu I chunga zang ena ka lan ti nga ma se tu no tang hian Wei chung ko in hi I chu san thei dong ati ta chu ta le milo ani thei lo Mr. Wei he tiang hian ka chungai ti thei lo wang Miss Chen không ai min trầm pui te an ti chuan ti ngai na vak om si đâu Miss Chen chuan e thil ti sol chu nang ma nge ni tu ngai ni ama khop mai zeng hi he tiang mian yang ti hi ka ring phangai me lo an lo ti ve ta ka chuan pi zeng chuan kok ta hey Miss Chen tia soi chia tan tum chu ngoi ma ko yoi nom la rin tlak ini ka ring thina chu wang chuan ka ring em chia ma sei thu rok chu he tiang hian ni si mo Dozen hua khoi bo ro tin thuwa peta dei mai assistant chuan a khoi chuak tak ala jinui chuan he po hi galo khria entik lai pon yan yani hi ro ro tin in ko thin ti galo khria he thodik hi in pom thayem an ti chuan Mr. Wei chuan pati palani bizangi hi etiang min ti galo ring lo em ani an ti chuan ngai dam tir ring ma thi tok lo no pang thiam lo na nei lo hi in pu che to lo ko bai se chuan yan yani hi a ming ni ravin in ko to tu ni lo atita a fanun hena chuan ti ro yan in chunga chawin le khabu va se rong mianga tia Miss Cheni bengbala chuan he hi chu bultran na chawala ni an ti sapa am chho san zuya Miss Cheni thin chu agim le nei ti khriat ola chun zom chu episode le ga ron ti le ga lo chu hun lo chang la kan ron ti le va tang